Ka chung te chuan kan nupa thu sawi tur ka ding thin a, thianni thu mai mai rawh pahnih chauh khan Pathian thu tak kan sawi dawn thu a sawi tur lo ka ti a nui hi za ve leh leh thin a. Vawiin sawi tur a tam ka ti a, amah chu sawi dan zawn tur ber hi ka final thei dawn lo a, ka rilruah hian hmasa ber ka sawi duh chu ropui ka ti a, hma thuma hruai lama kan sawi duh chu ko piang hle ka ngai a ni. Enge ko piang hle te kan Lalpa a ni a, helai chuan lo hrenna tama lo zinna. Tahan ah khan rawn pem a, chutah chuan kan Tahan pem chu kan pa hnenah kan pa hi leng khaw chhuak a nia kohhran upa an awm bawk a, thiana ka ti e tia duh ka nei ka ti enge i duh a tia kan vangchhe awm upa pawl zawng hi kawmkhawmna ni siam la ko khawm ila zahlui kilpui la ka ti a, tah chuan e a tha ti rawh ti rawh a tia. Kan ko khawm a, thuta ko piang a tawng chu chuna boral ta ka fapa peka chu peka nu leh pa vawiin thil tih hi ka tih tur dik tak a nia. Kei chuan nianin ka tla chhia a, ka lawm bawk a, ka zak bawk a, ka lung a chhe bawk a ni a ti a, chu chu kan report tel duh a. Hetianga vawiin niangah ka ba tena min han tih ropuina leh Lalpa khawngaihna avanga Hun ropui tak mai, ka dam chhung ka tawng tur ka ngaih loh, ka chanchin te pawh pawn ka sawi kim deuh mai thei nen a malo tan pawhin aw chuti maw tia ka tual lenna leh ka nulatna hmun a nih avangin chuvang hetianga hun ropui tak mai fate nei tawh lo leh fapa nei lo leh ka tupa heta nu leh a nu leh a pa te unau te hriat tir tura Kan rawn thlen thei zara ropui tak mai min chawi mawi na Lalpa hming awm avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Lalpan ropuina chang zel rawh se. Vawiinah hianin kan khua hi Aizawl khawpuiah pawh zam miah lo a tulna hmuna ka sawina a nia. Tah chuan enge ka sawi duh tih chuan Khaw hmingah hian Thawmpanga tawngkam hi ka hre reng bawk a, eh Awlian lunga ruangah kan awm a, Vangchhia hi hnam hming a nia kan lak ni a ti ka, kha lam chu ka thlur rei lo bawk ang a, tah chuan ka sawi ang a. Tichuan thil pakhat leh chu eh Japan ralbuai khan Thankhara an tia kan ni lal nge kan ni nge ni pasal a tlan chheu buh zawng zawng khan rawn khawm ta a, merthei ber chep kha a lo lian ta a ni. A lo lian ta a lawmthu an sawi a, Pu Thankhara lawmthu a sawi duh duh sawi rawh sen tia ban kha ti kha puh a kuah ta ta khaw kher a, aye. A hmaan an rel ding chu ka thei nasa tam tuk nain a ziak bik kha ka rel ding a chu hma chu si mai se a tia thu en a tia. Chutiang deuhin van hian a lawmawm lutuk a, amaherawh chu mittui tha hlek lo din hi ka tum a, amaherawh chu kha chu mihring rilru hi chu a lo danglam pawn hei kan khua hi kei nu hi ka nu hi thlaruk a min boral san a nia. Tichuan naupang thang thei lo em em van pawh ka muai lo kal a, kan inbah lai leh engemaw an rawn sawi khan kum 82 mai a ni. Kan kawm phak ka phak leh lo mai. Thang thei lo berh chep si, hmelchhe si, ṭah belh si ka nia. Tak ngah bawk si. Tah chuanin kan khawchhiar pa hre phakin awm em maw tai te tih hre phak turin awm em? Hming hi chuan sawi ṭhin. Aw ni maw chu chuan min tawng kan khawchhiar a ni a chu chuan khawlai ka kal hi dare min ti ka ei vauh vauh mai a hlim tak chuan dare awmzia kha ngaihtuah chhiam hek lo ka pa in ka pa eng a tinge kan khawchhiar pa in dare min ti a tia min chhang lawk lo a ka pa chuan ngawi deuh vang vang a dare pawh i man zo dawn lo a ti na che ni kha a ti a chu chu E, ka ti kha kha chuan ngaihtuah tur tam tak awm ta a, ka pa ka khawngaih hnuhnawh a, thih hnuah te hian kan ngaihtuah a, chutiang khawpa fanu dere sum te ber na chi lai chuan chumi pawh man zo lo tura fanu min lo nei a, a inngaihtuah dan tur leh kar theih dan leh ka awm dan. Faupa kan nia kan ra thei em em mai a, mahse kan tih leh duh chu Lalpan chawimawina nu leh pa te hmangin min han pe chho a, kan vangchhe khua pawh kan pem dawnah pawh lawmthu kan sawi ropui takin kan pahau bang zawk chu mi phei chu mual tawng khan an halu leh thla a, chuta tanga ka nu leh ka nu tawngtaina rah vang hei ka tiat a, ka va te pawn ni in la nei a, min la hmuh theih phak te hi ka nu tawngtaina rah vek a ni tih ka hmuh hian a ropui ka ti a. Tichuan Vanniah hianin la siamtu chuan lawma bang ka biang a mittui luang fo thin a ti a, ka lawm a, chuanin a hmasa ber ka rawn tum ber chu Ka tupa a pa han thi ta hlawl mai si a, a dinhmun pawh la insiam rem lo tuk kan ni bawk si a, chu chu Bona kan tia, a satu sak chhan chu earbon thang ten han ding lawk lo se. Hei hi Bona tia ko a nia, heta a nu leh a pa te A nu leh a pa te unau ten an hmu a, nakinah amah pawn khawvel ka chhuahsan hnu pawha a hriat reng tur rawn tlawh kan nih rualin he inneihna hi mak takin ka sawi tawh hmannia. Zokhua thar tang ka hria a, ni kan hre dik thei miah lo hman kawp tumin kan tang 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 a, Zokhua tharah pawh aw ni lo, Phunchawngah pawh chuan kan hre fuh thei lo a, zirtawp ni rawn tih khan awm a, ni kan han danglam leh a, a ni lo rawn tih kan hre leh a, Ta tang chuan ka tum miah lo zan nai kan rawn tlan chho a, hun kan rawn hmang thei a ni, a ropui ka ti a. Tin, ka naute hi in hmu tlang theuh a, kan vangchhe tlangah hian Lalpa'n a lo chawi mawi a, malsawmna a lo pe a, finna a lo pe a, vawiin thleng hian thuhriat zau hian duh em em a, anni ka lo fel si lo va, ka hriat chhun chhun chu ka han ziak chhinchhiah a, Thlahtute lam atang hian ka u kha fahra lo ni ve bawk nen khan ka u ai chuan kan lo hre tam zawk kha lo ni a. Chung kawngah pawh chuan ka naute lakah pawh ka lawm hriat zau an tum tuk, an rilrun thil tam tak chhui hian tum tuk hi ka lawm ngawt mai a, ropui ka ti a. Chutiang chuan vawiin hian Lalpan thil ropui tak min tihsak avangin ka lawm a ni. Ka naupan lai ka khawlai len dan thawmhnaw pawh kan nei zo lo chungah chuan mi chuan hran tawrh vang te a ni lo, a ram pum kha kan la hniam reng reng a, chutah hetianga unau ka nau a la dam a chu chauh chu kan ni tawh a, kan rem ti tih tawh a, rem dah lam pangah helai hi kan vulna ber a ni, ka naute zarah nu leh pa te awm tawh lo mahsela helai hmun hi kan hmunpui ber Mahni tawka mahni hmunpui ngaihsan loh hi chu mi zawng zawng danah pawh a ni duak lo va, kan bangchhia hi kan ngaisang em em a, chuan Vawinia inneihna ropui tak neih hnuah pawh hetiangin Vawinia hian zau a har em em a, ka nautena ka hminga ran vak thluk an tumna rilru hi a tawp thei lo hi a tawpah chuan puitlin Ka dang zo lo ni zan pawn lo hawng a, a ni hriat tir lo va, thil tun ruai ni siam chauh thil a awm pawh awm lo si, ka duh lo ka tih tawh, chumi i tih dawn vang kan hriat tir ngam lo tawh lo an ti a, van nia unau za khaw khatah chhung leh khat ngahna hmun ber ni mahsela an theih tawp a an ngaihtuah an tin tawk a, unau za chhung khat hei zat kan inhmuh khawm avangin Lalpa chu fakin awm nawn awn awn rawh se. Chuan an thlah te hmun hrang hrang a u leh nau te danah pawh ni se, an unau li hianin thil an tum lutuk. Khatah khan ram danga hmun danga awm pawhin khatiang khan thlah te leh awmna mum chhungkhat leh eng pawh lo ngaihtuah tel zel lo langin tin hei Zokhaw thar ami ka vahpa hi pek te han ding ve teh. Hei hi ka nau fa a ni, tunah Zokhawthar an awm a, teh hianin an ti a, hei ka chhuang ve em em bawk a ni, a tawng tam lo, in an hmuh mai chuanin a darah beng deuh sawk in a thawm a tih pawl tur hian a awm, mahse ngaihtuahna puitling em em a, hei ka sawi tel duh a, kan ni hmangaihna ni a nih avangin ka lawm a, tunah hian a ni hi pa I pa thil khan min thil nga maw? Chutiang an pa nei tawh lo. A mi pa hi Burma ram pawh thang tham khawpa lehkha thiam lo. Mi mawl mi mi mak sak a nia. Chutiang chuan a pa rilru te pawh in ka zat hi a la telin ka hria ka lawm thu pawh kan sawi tel dawn ni chhungkhat karah hian tunah hian tana lah rilru pawh hi a zau a, heng a thilah hian vawiin tih ka tan a va ropui em. Kan tan thil hlu em em mai a ni a, mahse ka lo zin leh dawn. In te an sa thang a, in hi ka hmu kim dawn. Ka lo zin leh hunah pawh in rawn tawh la ti tawp tawp na talh leh zel rawh lo ro vawi thum ka lo kal mai ta zel lo. Kan ti ta rek rek chu tih kha kan chah deuh bawk chu ka lawm a ni. Lawmthu bak hi sawi tur a awm a, lawmthu sawi tur pawh a tam lutuk a hriat thiam pawh a harsa a, heta ka vate hi ka inhahna a nia, keiman ka pa heti hi lo nia. A naupang zawk na kha a thleng ve a, mahse hrisel lo na eng a tuar a, a dam tih chu kan hria a. Chu chu heta mi hi ka ka tupa in pa te helamah a lo nei vek hi hmuh tir leh rawn lar tir tuma zara lawmna nen kan kawp ta a. Chutah lawm leh zualna lo thleng zel tah hian Lalpan a ropuina chang zel turin a Hei ka tha khur dawn tawh a, ka sawi thei tawh lo kha kha thil tam tak se min lo ngai mai rawh le ka lawm e. A lo la ding dap a rem chuan thil a ve tawh. Chuan ka hu ke heti kher te tak an sawi. A lo awm me kha an sawi a, khan thuma kha kan sawi dawn zuau a mahse. A lawm nan ei. Kan lawm e. Le vawiin hian thu an sawi tam deuh hlek te pawh hi kan duh viau a, mah chu ka insum ve ang a. Ka ni hi a chanchin tlangpui a rawn sawi a, naupang te atanga Hetianga amah pawhin nu leh pa pawhin pasal a hmu zo lo vang a an tih khawp a lo sei lian. Mahse, a hun lo kal zelah Pathian nasa taka a sawi mawi si hi a ni a. Chuvangin a hmingah hianin Mother Eve Liankimi tih a ni. Chu chu keini unau zaho hian kan hriat ka duh a, Mother Eve Liankimi tih a ni. Chanchin tha hril rawngbawlna a theih tawpin hma a la a, tin an pa hi Ep Lalnuntluanga a ni a, an pa pawh hi lengkhaw chhuak keimahni chipui nge a ni a, tichuan a ni thla bikah phei chuan an fanai hlang hlak a nih chu, chutiang chu an dinhmun a ni a. Tichuan rawngbawlna kawngah inti tawh mai teh ang. Theihtawpin ke an pen a, pasal tha tak Pathianin a pe a, Kohhran upa a ni an pa hi. Kohhran upa fel tak Pathian thu thiam tak mai a ni a pasal hi. Mite pawhin Pathian thu an hriat loh chuan Kan pala nun tluanga hnenah an tlan lut a, Pathian thu an zawt thin. Chutianga Pathian thu thiam tak mai chu pasal Pathianin a pe a ni. Tichuan ka ni hian dai ramah an kal a, fahrah te a va hmu a, tichuan kha fahrah enkawlna rawngbâwl hna kha a thinlungah Pathian hna thawk a, chu chu A vei len ber a nih avangin kha hna kha an thawk ta a. Tin, chutah a ni rawngbawla a chhuah dawn reng reng hianin entawn tur min hnutchhiah ropui tak pakhat chu ka pala nun tluanga hi vawi khat mah phun ngai lo a ni, rawngbâwl tur a chhuah reng reng hian. Tichuan, ani chu thla hnih khat mai a thang lo va, a kum tel ten a thang mai thin a, a lo haw leh pawhin vawi khat mah an hau ngai lo. Chu chu vawinia kan entawn atan kan sawi duh a. Tichuan ka ni rawngbâwl tura an pen chhuah dawn reng reng hianin a thawmhnaw hi an pan a siam sak vek. Ani hian a thawmhnaw hi siam ngai lo hrim hrim. Tichuanin engkim mai khai le thiani hei a kim tawim le i thawmhnaw hi le an ti a, khatiang dap dap a rawngbâwl a inthlah thin an ni. Chuvangin ka nite nupa hi entawn tlak tak an ni tih hi vawinia hian chhungkua hian kan hriat ka duh a. Tin. Chuti lai karah thil pakhat kan zep lawk anga, hei pe ka pa, ka pakhuang Lenthanga hi lehkha thiam sang lutuk si lo mi fing a ni ve thung a ni. Tichuan sipai ah tanga a lo chhuti a, kawl tawng a thiam em em mai a, kawl va phai vengah khianin lal kum hlun a ni ringawt mai a ni. A lal reng mai a ni. Kawl ho pawn an zah em em mai a. Ka pakhuang nen hrang an thu an sawi tawh hi chuan kawl ho pawh hianin an beng an si kar zel mai a ni. Chumi ka hriat chian em em chu tui var ruiah vawikhat kan hna tlang a, chu kan hna tlanna chuanin Chawngraih kawlte, Sero u kawlte i nasa takin hna tlang an rawn thawk chhuak a. Duh tawk mai ka pakhuang nen hrang an tui var luiah kawl tawngin lecture a An lecture a kan hnathawh dan tur vel kawl ho pawh hi an ka hau mai. Chuti khawpa leadership nei tha a ni Peka pa hi. Ani hi kan tluk lo hle a, lehkha thiam sang si lo mi fing a ni. Tin, hei ka pa Sangvunga hi an hria ang a, ka ni u chiah hi. Tichuan, ka pa Sangvunga nupui chu hei Pasaia farnu hi a ni. Tichuanin e pasai farnu hi a ni a, tichuan ani hi fiamthu duh em em mai a ni ve thung a, a khang chanchin kha chuan sawi dawn vak lah thui lutuk ang a, i eng pawh ni se vawiin ni hian kan ni hi Pathianin a chawi mawi a, tichuan an fahrah in kan han hmu a, inseipui mai tha deuh mai hmun hniah an sak An sa a, zau tawk takin a dung zawng kha fit engzah nge aw? Aw, thingzai tlawn li vel, thingzai tlawn khat kha keini fit 12 aiin a sei deuh a, thingzai tlawn khat kha fit 18 maw kha? Fit 18 kha tlawn khat an tia kawl ramah chuan chutiang tlawn li chu in khat a nia, chutiang in chu in hnih an sa a, tah chuan fahrah naupang ho an enkawl tluk tluk reng mai a ni. Tichuan, a theihtawp an chhuah ta a, tiin an vanduaina tawh pakhat chu an home a tawp dawn hnuhnung lamah, an enkhawl thei tawh lo hnuhnung lamah chuan an home naupang leh pawn lam naupang khan hmawlh an inchuh a. Tichuan chu hmawlh an inchuh ah chuanin home naupang in an phih khanin a mitah a va sawh fuh kher kher a. Tichuan, pawn lam naupang mit kha a keh ta a, an enkawl a ngai si a, nuaih 30 lai chutah chuan an seng ta a ni, ka ni te hianin a enkawl nan kha a ni. Tin, khatiang khain a ruahman zawng zawng pawh an tlawh chho zel a, a tum dan dik takah chuanin u leh naute kohkhawm nan ka dam rei hi ka lawm ang a, tichuanin Ruai ka siam a, in lo kal vek tur a ni, a ti reng a ni. Tunah hian tar chak lohna nang chho tial tial a, a la tum tlang thei dawn nge a thul hlen dawn chu ka hre lo va, vanduaina an tawk ta tlat a, nuaih 30 lai thlawnin an paih ral ta si a ni. Tin, chu mi piah lamah chuanin Pathian i a chawimawi dan chu Mizoram chauh a ni lo. Mizoram dung leh vang hi an fang ta ula, Mother Earth Liankimi bawm pi kha han tih chuan e an ti thei vek ka ni. Sulnui Mizoramah a ngah lutuk. Aizawl khawpuiah ni se, milian inah hian mi a hruai zung zung a, a lo hre zel zul mai a, an lo hre vek bawk a. Chin Hills tlangdung zawng zawng, Halkha ram tlangdung zawng zawng he mituanah hian ka ni hre lo hian awm lo reng reng. Mother Earth lian kimi bawmpi kha an tih chuanin e a ni maw? an ti zel. Han kal chho ngat mah ru Chin Hills kan fang rawh u, ka ni hre lo hi an awm lo reng reng. Falam khawpuiah pawh chutiang dinhmuna ding chu a ni Pathian nasa takin a chawi mawi ni ka ni hi. Vawinia Kenya tu leh fate hi chuan kan tluk lo a, kan chawi mawi thei bawk lo a. Tin, e, nichinah ka u in a sawi tawh a, ka u khanin a lo kal hmasak khanin, a, amah kan rawn a, ram talh kan tum a phal lo va, kan thulh ta. Tun tum chu kan rawn duh miah lo va, kan ti tawp mai a ni. A lo kal leh thei chuan kan talh lovang tih pawh sawi theih loh. Amah dan tan kan ti zel pawh ni maithei maw? A chhan chu, e, vawiinniah hianin a ropui ka ti a. Tin, vawiinniah min hriatthiam kan duh em em pakhat chu, U leh naute tam tak kan khawm thei lo va, i a eng pawh ni se eng eng emaw han sawi vel te pawh ah tam tak tan ngaihthlak hlawm te pawh lo awm palh thei ah ar talh anga in ngai la ah chawhlui tlem in i siam zau deuh mai la chutiang lekah chuan i ngai ang u tin vawinia he thil hi tih thluk chauh a ni. U leh nau tam tak te pawh vawinia kan khawm thei lo hi kawng leh lamah chuan a pawi ang reng hle a ni. Tin, kan sawi duh leh pakhat chu he rawngbawlna, Pathian rawngbawlna a pek hi Timothe hnena tirhkoh Paulan lehkha a thawn angin i rawngbawlna kha hlen rawh a tih angin ka ni hian a rawngbawlna a hlen niin ka hria a, ka lawmpui em em a ni. Tichuanin kan hnungah khanin Tahana hruai ropui tak an siam a, chutah chuanin ka patluanga lung an phun a ni. Chuta kan han kalah chuanin hetiang hian thu ka sawi a, ka ni hi pasal enkawl hlum thak thei khawpa a lo awm hi ropui ka ti a, tiin chu bakah miten theihtawp chhuah a rawngbawlna an hlut pui leh an hlut sak avang te leh he a farah enkawlna hi zik tluang taka a kalpui theih avangin Tawlh miah lova kalpui thei avangin ropui ka ti bawk a, a fanau zawng zawng te tha taka enkawl thei avangin ropui ka ti bawk a, tiin kan nupain tawlh loh puan kan silh tir a ni ta han a. Chung te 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 chu kan ngaihtuah chho zel a, vawiin thleng hian tu leh fa zawng zawng min kuah khawm a, amah hianin amah atang veka thil chhuak a ni. Tuna tu leh fa kan hriat chhuahna zawng zawng pawh hi ka ni atanga chhuak vek a ni tih vawiin niah hian inhriat ka duh. Chuvangin inpi in kan ni hei hi vawiin niah hian keini chhungkaw tan chuan hetiang tluk mihring hi an chhuak tawh dawn lo tih hi ka hmuh dan a ni. Amah hi lehkha thiam a ni lo, mi mawl a ni. Mahse, a rilru hi chu BA tluk loh a ni. MA tluk loh a ni a rilru hi. Chutiang mi chu a ni tih hi vawiin-niah hianin kan hriat ka duh tlat a. A, kan sawi dan kha a pherh viau mai thei. Mahse, chung zawng zawngah chuanin Pathianin malsawmna pe a, finna pe a. Remhriatna pe a, tichuan Pathianin remhriatna tha te pe zel tur leh damreina te pawh vawiinni hian Pathian pe chho zel turin vawiinni hian malsawmna ka pe a ni, ka lawm e. Vaphai, Kawlram Vaphai kan awm a, kan kawmthlang pa chu Tlangram Vaphai nia zu in ngai miah lo. Mai he em em a ni. A va in ve kha va lam ta a ni. Hla tawp a hre tawh lo a, ka pi Zaidingi pa hla tawp tawh a nia a tia, kan lam a kan lam ta sa sa a tia, a lam tluan zel an la zel a, chutiang deuhin kan ding ta sa sa, khua tena thuchah pahnih ka nei duh a, chu chu mimal a ni thei tawh lo va, pakhatna chu Samli paruka chanchin tha bawm lo thlengah hian Kan pu te hual ngau pawhin keini lam pawhin sam zial an leh thlakna vek Kristian khua kan nih theihna hmun ni avangin chanchin tha bawm lung khi tawngtaina lo tangta tang la biakna lo tung ding hram ro tih kha ka duh a, tin awm mahse hre mahse ka ti tho a, sapa biakin pawh ngaina lo ber a theihtawp chu a lo tung ding chho reng reng khi thi mak a ni, thil mak chuan chumi laiah chuan kan sawi leh duh chu. Va phai a awm tih a hria, ka pan tumah min hrilh loin a lo va kal a ni. A lo va kal a, tichuan duh lo deng rawh ti ringawt a, engmah min hrilh chuang lo, ka nu nen chuan an sawi niang. Va phaiah a va la dawn kha committee in han thu khawm a, Samthang nena intawk a hlimna ropui tak thleng tur kha tumah an phatsan ngam lo. Keini i valui kam a awm mai mai khan tah chuan ka pa in Tumah thla tu nei lo an ti a, bawmrang pawn ka phur ang a ti a. Bawmrang a phur a tum a, mahsela ka chu bawm a lawm dawn chanchin tha bawm a lawm dawn avangin u leh nau ten rawn ngai pawimawh engmaw zat an lo kal ta a. Chuan i valui atanga lo fing khat vel an rawn dah duh tauh chauh a ni. Chuchuan kan lo kal a, chuta falak chu. Signboard kan tian tunlai atang chuan Palal Zika khan kulh kawngka te u in lu chung te kha chawi sang ula tichuan ropuina la lo lut dawn nia tih a lo tar ve kuah mai. Chutah meuh chuan khuang a han rik chuan leh a kan phur sung sung kan mawlthia ding uai uai vek mai a, chutiangin kham buluk chho te kan hre miah lo vek a ni. Chutah I Uvam ho ka hre phak in la tam a kan sawi deuh. Uvam ho ka thusawi chu a pai a kawng khan a mak ka ti ka ti mai, a mak ka ti ka ti mai, kawng kha kan zak zak a, chu chu a hlimna ber a ni. Vawikhat mah lam an hre bawk lo va. Tin, rawngbawlna kawnga Uvam ho ka hip a mak deuh a nia. Uvam ho khai le he tawngtai sawm a hla thlang rawh le hlai nen nei na he. A, a tunah thar hma nen em che kha simai ke chu a ti a he rang khawp mai a, kan an kan kal kan vang chhuk a, kan toh fel tu te chhungkua an ni a, chuan chumi chu chanchin tha bawm chungchangah ka chah duh chu a, in rawn puitlin loh pawhin a ni sawi kha in ti reng reng tan a, hei Pathian zara khawvel ka lo fang hneh ve a, Kan khua motor neitute zawng zawng rawn tang rual rawh u, mipui pawh tang rual rawh u. Zana khua luh fo hi a tha ber lo. Kal zing dar rukah chhuak ngei ngei ula, i thui tiam in nei that chuanin zanah in en lut tawh ngai lo vang. Mipui chuan na um ang. Tunah ka na na te, khampata te an tlan. Anni chu thlasik ah phian diar dar liah motor an ti ri a, a tlak chu kan tan vut vut tho. Dar ni tlak hma daih khuan thleng leh ber a ni. Chumi pahnih chu a nel takin rilrua nakin zela tun nukum nga tal chuan rawn puitlin tum tih chu ka thu chah duh cheu nen chu ka lawm e. Ni lo, sawi lo thei ka ni lo tih hi keimah ka rilrua hian a awm tlat mai a. A chhan chu nimin lam khan a inneihna hun hlimawm tak mai kan hmang a. Nikum tun ang hun chiah kha October ni 15 kha inneihna thil avanga Manipur kan pan ni kha a ni a. Niminah tiang ang chiah khan hun kan rawn hmang leh a, khang te kha a va in ang kher kher ve ni kha aw te ka tia a ngaihtuahna ti thui ang reng khawp mai a. Chuan inneihna hun hlimawm tak mai kan hman zawh hnuah vawinia hetiang ang thil kan han tawng leh hi a ropui ka ti a, a nachang te pawhin hre mang e aw ka ti a, i hei sawma a rawp chhuah deuh ni te khan sawi a, a va fel ve aw, a va ngaihtuah kim ve aw tih hi ka rilruah hian a awm a, i keinina kan ngaihtuah phak miah lo khatiang ang thil a rawn irh chhuak thei kha a ropuina lawmawm mang e tia sawi lo thei niin kan hre lo va. Vawinia kan i duhsakna inpek hi kan Pathian thu Bible in a sawi dan ang chuan sum tam tak ai pawh hlu zawk hi in hlah tlat mai a. Kan Pathian thuah chuan tangka leh rangkachak aiin duhsakna ngeinat awm tih a ni tlat mai ni. Chuvang chuan vawinia kan i a lo dam thei a duhsakna Hetia u leh nau vang che u leh nau te nen lo hlan hi a ropui mang e aw. Hei bak a inchawi mawina hi enge awm tawh ang. Tin, thih hnuah ruang chungah te pawh chanchin kan in sawi thin a, then hian hei hi a dam laia tih hi tha mang e. An lo ti an lo sawi an lo suang tuah thin chu Vainia hian a takin ka ni hian a dawng niin ka hria a, a ropui ka tia. A lawmawm khawp mai a, keini pawhin a nachang kan hriat miah loh hetiang ang thil rawn awm hi a nakin zel atan pawh he thil hi theihnghilh theih chi zia zang niin ka hre lo va ni. Tin, vawiinniah hian hetiang ang hian hun hmang lo pawh ni ila, keini chuan khatiang ang khan kan hmang lo va tih ngaihtuahna hi kan nei dawn lo hrim hrim a, kan ngaihtuah chhuah phak lo tur thil hi vawiinniah hian kan tawng tlat mai. Chuvang chuan keini pawh Valte nen hian a hming a haw kan han intutum ve uk uk a, a haw chi zia zang niin ka hre lo ni. Chuvang chuan a vawiinnia kan hun hman hi a va hlu teh lul em? A tangka leh rangka chak aia pawha hlu zawk hun kan hmang a nih hi tih hi ka rilru a awm a ni. Chuan ni e, tuna a rawn ding kha ka ni, ka pa chhangtu chiah nia. Ka pa te unau hi unau ngan ni a, mipa pathum leh hmeichhia pahnih an ni a. A mipa zawng phei chu Min boral san vek tawh a, hmeichhia pahnih hi an la dam a, anni pawh hi kum upa tawh tak mai an ni a, tin mihring mihrinna anga kan han ngaih chuan fa nei chi pawh khan ni tawh lovan kum a upa tawh a, chumi ka sawi duhna chhan chu ka pa te chhuan chu ti hian a ral tan mek zel a nih ber hi maw ka ti a, chutiang an hun hnuhnung lamah hetiang ang a nachang vang che u leh nau nu leh pa te ina thil hetiang ang in tih hi a nachang in hre mang e aw ka ti a, tin kha ka u te ka ni te pawn an rawn sawi a, an sawi tawh a kan hria a, kan pi leh pu te hi Anmahni phak ang tawk tawka Pathian lo bel tlat mi an ni tih hi min ti hre chhuak a. Chuang vang chuan hei vang che u leh naute pawh Pathian ngaihsak chhungkua in rawn ni chho zel a ti hian chuvang chuan thil kan han ngaihtuah chhuah thiam mai loh tur ang chi te pawh kha Pathianin finna a pe cheu niin ka hria a. A lawmawm tak meuh meuh ni. Tin, Zokhawthar kan thlen rual rual hei hi chu tunlaiah media chaka hmun hrang hranga kan u leh naute pawhin an lo hre ve nghal turah ka ngai a. Hetah hian internet signal hi a tha lova duh angin a hman theih lova. Zokhawthar kan thlen rual rual chuan he thu hi hmun hrang hranga u leh nauten an lo hre ve anga an va lawm dawn em ve aw ka ti a ni. Chu chu ka sawi theih tawk ni se ka lawm e. Ka ti ve mai la, ka u pasal nau a ni a, tichuan an chhungkua hi an tha em em mai a, mi an hmang em em a, eng emaw ka lan loh deuh leh eng emaw thilah pawh ni se min ngai pawimawh a, tichuan thil bul deuh pawh han sawi ila, an chhungkuaah hian Pathian ṭihna leh Pathian zahna a nu phei chu zawlnei kan ti mai chutiang chi a ni a, a pa pawh lam em em lo mi nghet ringtu nghet a ni a. Tichuan an in hi tun hmaah chuan high school kan ti ṭhin a, khumi pa buk te in hmunah khawn an awm a. Ni nitin zan tin mai hi rawngbawltu kan nei ṭhin a, nitin zan tin ṭawngṭaina leh Kan lenkhawm neih nei tih kha ka sawi duh a, tin an chhungkua hi an hmui ngil a, Pathian malsawmna an dawng a, tichuan ka u te pawh hian duat em em mai, hmangaih em em a, a thih thlengin englai pawhin an hmangaihna chawl lo a, keini phei chu khual hlah kan awm a, kan enkawl thei miah lo a, kan zak viau a ni, chu chu an chungchang thu. Kan han hriat e, an dinhmun Pathian zah mian nih leh a nu te pawh theih pa tawpa rawngbâwl mian ni. Kan naupan laiah tawng hriat loh te pawh kan han zir a, keini tawng hriat loh zir chu daw daw tiin kan tan a, khatiang khan an ti tut tut mai a, han hlim deuh kha kan awt em em mai a, chu chu khami lamah chuan kan sawi tawk ni sela. Tichuan ka u hi Pu Liansuaka nupui hming sak a ni a, hau hlei chuai a ti a, chu chu ka pa te ni, kan pu te ni a ni a. Tichuan chumi dawh dawt leh chuan an chhungkua te leh kan chhungkua ah lo inthlun dan kha sawi ka duh a. Tichuan a dawt leh chuan an fapa chu tuna inneitupa te pa an pu eh Khami kha kan a hringtu chu a hringtu kha ti rawk a tawp Farkawna umm Farkawna kan pa te unau fa a ni a hemi hi a nupui a ni a chumi fa te chu kan tu te an lo ni a tin amah pawh chu kan tu te Kan pu te tu an lo ni a, khatianga chhungkuaah he tlangah khawsattu dinhmunah te kan kan pi te an lo ding a ni tih kha sawi ka duh a. Hei hi ka la sawi ngai lo a, sawi ka duh viau a, Pu Lian erawh chuan min zawt a, ka sawi a. Tichuan tunah pawh hian hei kan han thlung zel a, kan faten Anmahni hei Zuimawi nu te an han nei a, chhungkaw inzawmna tha deuh mai awm chho zelin vawiin thleng hian. Hetah pawh hei kan rawn lang thei hi lawmawm ka ti a. Chuvangin mihring kalphung kalhmang dinhmun hi mak tak a ni a. Tichuan, anni pawhin kan fate an hmangaih em em a, tichuan an fate keinin kan neih khan an hmangaih ve em em in ka hria a. Nimin thleng khan hei kan chhungkua leh he mi chhungkua te hi kan inthlung nasa mai a, mahni lawkah keini fanu sa pan an nei a, a hmasa ah Sangkhum a ni a, tichuan kan chhungkua dinhmunah helaia mi pali lai pasal nei te pawh an rawn awm ve a, kan mo an tang a, kan inzawm dan hi a ropui ka ti a, vawiin thlengin helaia thusawina hun te, hun serh te i lian kim azarah kan han nei thei hi ropui ka ti a, heng hun hun hi keini chu kan thi mai dawn a, kan kum te upa tawh a, chuvang kan tu leh fa te pawhin an hriat zel ka duh avanga chu chu sawi ka ni a, tichuan he khawsattu ropui taka khuang chawi nu leh pa lo nihna kha kan pa te niah khan a thleng a ni. Ka pa chu i a phei chuan a ti thin a, kan rang pawl pi a ti thin a, i pa ber kha Pu Liansuaka kha chutiang chuan theih pa tawpin an lo tang a ni. Tichuan chu hau lei chuai tih chuan khuang chawi lam leh an se chhun lam khuang chawi a ni a, kei erawh chu an pa te nge an pu te nge sai kah kha a chhuang ve a, sai lian kap a tin min saw ve a. Chung chu vawiin nih hian sawi tha in ka hria a, keini chu mual kan liam mai dawn a, hei kan fate pawh ka la hrilh ngai lo va, nangni chhungah pawh ka sawi ngai lo va, Marma hnena chuan vawi khat chu ka sawi lawk a, tun hma an lo khawsak dan leh an lo chet tlat dan, tu leh fa kan inpawlh dan vawi ni thlenga kan din hmun hi mak ka ti a, Mapuite hnenah Mingi a awm a. Khatiang khan mi pali nga lai tunah hian kan chhungkuaah an awm a ni. Chung chu han sawi kha tha in ka hria a. Tichuan michinah Biankimi hi malsawmna dawnna leh an thawhna bul chu Pathian a ni. Vawiin thleng heng thleng theia awmna pawh hi Pathian a ni tih hi ka sawi duh a. Chuvangin Pathian malsawmna zar zauhin he tlangah pawh lo kal leh a tum a. Mihring ngaihna a dan erawh chuan a kal phak hi kan ring tawh lo va, a kum te upa tawh a, keini chuan a no kan naupan lai a nula a, a tei a tei rual ar mai a, kha kha eng emaw kawngah tlangval duh loh zawng te te emaw ni lawk a, do te pawh an han tum hial a, mahse an do lo va, hmanlaiah nula leh tlangval an lal em em mai a mipa hi. Mei an zial loh hlek pawhin mi pakhat zial duh lo mah se khangah pawh do an tum zel a, khatiang khan mihring dinhmun hi harsa thei tam tak karah an leng thin a ni. Mi hmeichhe ri theih zia han sawi nan a nih kha hman chi. Tichuan tunah hian han sawi leh ta zel ila, keini nu hi kan pu kha a rawn zin chho a, a. Eng pawh ni se hei kei chu ka thi mai dawn em thin a, ka tiang khan min ngaihtuahtu, min hmangaihtu sa papa leh an ni hian ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Kan pi he kimi chanchin ngaihthlak a nuam hle mai a lawmawm. Pathianin lam reina a pe che a, mi tan malsawmna tam tak i ni a, hlimna che a pe che a, an lawm a, tu leh fa ten kan chhuang tak zet che ni tih kha kan sawi duh a, chuan Vawiin hi hlimna ni ni. Tha lian kim ke chi kha in ziak tha a tia ni te chu kan lo hlau em em a, tang chuan a kan ko phang chuan eng pawimawh pawh mother tha lian kim i a, chungah kan awm dan chu a nia. Chuan hei hi hmun tha ramah kan va dai kum sawm na lam leh ta, kan in la chhuak leh thei tawh si lo a, chutiang chu kan nia. Amarawhchuna pa na nen na an lo reng hian amarawh chu hnathawh a tei mah em em a, a hmun tha chuan a nawr a ni mai, tu pawn thil an awm tawh lo. Sangha man hi pe em em bawk a, chu chu a dinhmun pawh kan sawi tel tawh a. Tin, kan sawi leh kan sawi loh kan nei hian a lawmawm tih bakah hei ka vapa keimah atanga ka chhuan ve zawi zawi lo ute upan an hrilh chiang a, pek te pawn an kak tlang tlang a, ani April pek ruala tih an ni. Pek an tam avang Ka fapa lal pek lian a nia, a ni pek rual a nia, chutiang vel chu kan nia vangin min i zawh tel lo. I zawh kha ka chhang kim em? Chhang kim em? Kan nia chhungkaw thu engemaw han sawi vak kha chu sawi tur pawh ka hre vak chuang lo va, kan u te an sawi bawk a. Kan sawi duh tak chu hei ka ni lo kal chhan hi a ni a, hei a tir lamah khan u te khan sawi lem loin ka hria a, vanduaina tawk a, a fapa neih chhun lal pek lian a tum sawmhnih pawh a. Sawmruk pahnih tawh zawk maw aw. Chu chuan a boral sar a, mahni luh khan ani chu Mahmitah Middle School ah aw peon hna thawkin aw chawkidar hna thawkin awm mek a ni a. Marawh chu Phunchawngah nupui fanau te dahin in luahin Mahmitah chuan a hna a zawm thin a. Vanduai thlak tak maiin chu peka chuan a fapa leh chhun chuan cancer mai a vei mai a, he a tawrh pawh a tuar rei lo va, an han hriat chhuah chuan an hriat chhuah a tlai nge ka nge nianga chak chi tih pawh chu leh ka ka chuang lo va. Chak chi a hriat chak chu inrin nge an hriat thawh tan zan ah kal Aw hma chu chu tih chu a ni ta a, damdawi a hmain a pan a pan a, mahse thatna tak tak awm theih loh vang khan an han ti nawn leh thin a, tichuan chu inrin nia he chuak cancer a ni tih chuan a han hmu chiang ta a, tichuan cancer a ni tih an han puan atang chuan chu a karah ni khat chauh a tla ta a. thawh hran nia boral ta nghal a ni. Chumi thu avanga a rawn chhuk thla a ni a, hei tin chumi bakah chuan a tupa hei a fanu zirpui kan ti a, chumi chuan Kolosip ah pasal fanau te nena awmin an pa sorkar hnathawk a nia an awm a. Zirpui fapa chu vanduai thlak tak maiin current in man leh tlat mai a, chumi pek a boral hma lawk khan chanchin tharah khan kan lo hre tlang emaw kha kha a tupa nia a hming tu nge? Aw Lalrohlua tichuan a fapa leh a tupa tunhnaiah a sun a. Chung thu avanga hei lo kal chho a ni a, tichuan hei a hawng lam mi ti hian helaiah kan hun them ram hmanpuiin tu leh fate an rawn tlawh kawi chho ta a. Chutiang chu a hun hman dan a ni a, kan ngaihtuahin an kum tam lam te kan hria a. Hetiang pa neih chhun te han chang a, mittui han seng a, thihna na tak mai han tuar tur hi chuan a in fit tawh lo hle tih pawh hi a lang reng mai a, lainat awm khawp mai. Chumi avang chuan hei hetiang anga kan rilruah chuan a hminga Ran chawhlui kan han siam te pawh hi a mittui hruk nan kan tih pakhat a ni bawk a ni tih te kha kan sawi duh a. Chu chu tun tuma lo kal chhan tak hi ni danga lo kal ang a, tu leh fa te han kan kual la, han rawn ding satliah mai ni lovin thihna a fapa neih chhun boralna thu a. nan ti a, he thil hi han ti kan ni bawk a ni e tih te kha Vawiniah hian kan sawi fiah duh ve a ni e, a tha chuan chhan chu bawk e. Hei tum tum chu keima taksa thuan awm avangin a vah pawh vak chhuat thei lovin ka awm a, nimin lam hun pawh engmah ka hre lo va, tukinah Valtea'n hei ka ni chutiang khatiang chu ni tawh sia, tawrhlui te pawh kil ho ila kan ti a. Chu chu ka rawn hrilh che ni a ti a, a lawmawm tuk. Hei engmah ka pisa thei lo va ti hian ka thu tlawk tlawk mai a, chu chu a ni mai a ka ti a. Lura hnenah eng pawh ni se vawiin chu a hla lo bawk a, bike khan min phur phei mai teh le. Ka va kal reng reng teh ang che chu rawn thleng ve hram chu a ni a. Hei tuna an sawi tak ang khan kan thlahtu te, kan pi leh kan pu te mual an liam zo ti tih tawh a. Hei tuna a dam chhun kan upa neih ber chu hei ka ni hi a ni tawh a. Ani pawh hi kum sawmkua thleng tep tawh a, chutiang chu a ni a. Mihring hi kum za han thlen te pawh hi a lo har viau mai dawn a lo ni a, tunah hian sawmriat leh pariat vel a ni a. Chu chu ka unaute ho hian he Ka ni hi tun bak hi kan hmu tawh lo mai thei a, a tlawh pawh min rawn tlawh thei tawh lovin kan ring a, ei leh in ho te ngaihtuah ila, ei in ho ila a tha ange an ti a, a tha e, tha in tih apiang kha a tha ni mai, in duh dan dan khan lo ti mai rawh. Kum a lo tam tawh chuan mihringah hrisel lohna em em awm lo pawh ni se taksa hi hum rih vek tawh a, a ngaihna awm lo. Min ti tha e, a lawmawm e ka ti a. Tichuan keini hnam bikah hian Keimahni khaw chhunga mite leh kan chheh vela kan u leh nau, kan pi leh kan pu te mual an liam tawh a, an thlah te pawh an liam teuh tawh a. Tunah hian kei te pawh hi a hma tuang tur ka nih mai hmel tawhin ka inhria a. Hei khawchhak lamah te, thlang lamah te pawh ni se, a upa piang mai mual an liam a, Pu Bisamruk a thleng ta tih ang vel eng emaw tih hian mual an liam zung zung mai si a. Kan tunlai khawvelah phei hi chuan kan ei leh kan in te pawh hi fimkhur a tul hle in ka hria. Zualko an rawn ti a, TV ah an rawn ti lang a, kum 47, kum 55 tih pawh a kha zua in nei ang maw ka ti. A in ve zeuh zeuh an ti. A nih dawn tak chu. Zu in zeuh zeuh te tan chuan thi a hun ve bawk a ni. An thih mai a tul tawh. An thih a tul ve tawh lo. Zu in zeuh zeuh te tan chuan. Chuvangin dam rei duh chuan zu hi in lo phawt mai rawh. Zu in chu thihna a ni. In loh hi nunna a ni. Chuvangin tlemte ka rawn sawi duh a, hei vawiina kan thil tih te hi a nihna takah chuan malsawmna avanga heng thil hi ti kan ni tih hi kan zavai hian kan hriat a thain ka hria, ka lawm e.